Voin hi kumsan hi samni paruk January nisom February nisom ani hey motor baudan ka ma khan upload ani to chanchin kim changjo kin hoina pot pek kan han tumanga kan motor hi kumsan hi samni panga December ni som thum khan apawa jing lama chuan na thok tur kan kal khal jing dar som le chan vela ngam juk en kha da na lo om ta hau lo maya sil hai thak du hle maya kan da na kan hayamon le te kan han tia maro chu kan hai big si lawa chuan phang tokin zon dan tur te kan han ngai pu chun zom nga la vai vakon police FIR kan thelu ta chuanin aizol ven bu kan tia khan CCTV a milo en sak tur ten kan han ti boka chuan phang tokin sai rang lampanin kan jong thlanga la chuan sai rang pia GOP a son petrol pump oma sa chuan CCTV an lo nei boka kan han ena CCTV a chuan jingdar thum le minute som nga a petrol pump a chuan atlan luk nge ya diesel kha ka thun tam lo wang khan an ni tan po thun nge kha ngai do na chuan chu petrol pump a chuan a thok tu ten kai tho so lo wangin thun lo chuan an tlan chuak le ta ni chuan kan zui zela be sin sang tak kan ne ya chan chu diesel la tam lo wang khan air lokanga ti khan plan thei lo chun zom mai ten rin na lian tak kha kan ne ni chuanin kan zela kham rang kan va thleng phaya new kham rang petrol pump CCTV ente kan han dil ya amaro chu an manager lo lo wangin en thei talawa ti chuan bei dong chuang lawin kanan hole te a kanan ho chung le khaten tong trai thil se thei min gon saka ti chuan zanin kan va pan nga la tia zana pan chu leng pui kho chunga la omani an han tia bei se na sang tak kan ne a chuan leng pui kho chung dap turin zanin kan han chuak le nga la chuan leng pui kho chung le aram te kan han fangkwal thuak ka kan hu mai lo wangin le leng pui kong hlui bui sali ro ta kan tlan chuka chuan vaireng te lam pan turin kan buat se kan tlan thle ngal ta ni chuan khamrang chhun lama khamrang petrol pump CCTV kan en thei lo na huna khang kan ria ka chuan CCTV po kan len thei lo zela kan bil khathiran kala bil khathir police ten thei to pin min lo boi puya in vaireng te ya CCTV kan en le a amaro chu vaireng te CCTV a po police house CCTV ni akha kan huta chuang lawani chuan kan le top ta kan han muha chola chuan tu ka kum thar ni lo ni to chuan kum thar ni chung kan thian hawin kan zuk zong le kun chong atangin CCTV kan en thla kan mulo zela chuan ma CCTV kan lo mu to na mi kha ai ti azokin kan han la chuak le ti chuan camera nga CCTV ma kan en thei lo voi ni kan kala kan en thei to lo na kan va en le an manager te chu lo to ti chuan CCTV kan han en chu kan motor ngai chuan diesel lo thuna ti chuan chumia in hon noi motor espresso car var hi lo wa boka chung chu a footage kan han la machine pali kha an in rolani ti kha hriat thei ta
ti chuan ke ni po chu thlang lam panin kon pui outpost te bil khot scholarship lampang te CCTV an turin sana kan plan thale ta ni chuan reng te ko na en kan han tum yala CCTV lo nei ho po lo thalo hlo maya chuan 0 point kan chuka kan juk en le a builum penga kan en le boka kan pulong zela vaireng te outpost a bok kan plan thale a chuan vaireng te outpost a chuan kan juk en le ni pa po chuan kan mu chun zom to lo CCTV a chuan ti chuan karon ho chawa hetain nom noi akar tang hian a owner ne matang hian document phone number te lan china wangin ti in beise na ke mani a chuan sang chho ta le maya ti chuan karon ho chawa muang marin karon plan chho to a ti chuan sai rang rail station bul hemi 0 point kan ti lai khasing dariat porvela dariat le chan porvela karon theng chawa ti chuan kan han chol ha adama junram te kan thiara chong karon tlam chho le ta a roi che ni te kha lo ni to a tuk ni ni kha ni to wang khan January ni sang ni som ni paru lo ni to wang khan roi che ni te lo ni to a chu wang chuan roi te bokan the ve phanang chu kan ti a amaro chu kanan tlan chho zel kha phun chong khumi sipai game kan ti na mun mai khumi angil phei zar karon thleng chuak chi akoya kwan anni espresso car vara khami CCTV kan hu kharan plan ta ni ni ai zo lampan kan ni sa rang lampan in plan chuka rang patranin kan in ta na le ngal ta a chuan phun chong khomi PTC peng thlen ma de wa khwan kan juk nang chin ta a chuan vai pahnian lo chuanga vai pahni chuang te chu kan man nga la chuan an kar nen chuan vai vakon police station a kan handa ta ni vai vakon police a kan handa a an kar te kan han checka chuan an kar te kan han check zara khan currents te kaman ruwa eng mo khan motora khan kan hmuwa chum be si na sang tak nen kan han dop han tila police ten han dop chuan bei an mani kha an chhor chhon te khan lo ni inanin soya pakhatin sanga pakhatina kar man sing khatiang deuh khan lo chhor vele chhong ani oma katli chera thlengan da thla a chuan katli chera tang chuan megaleya an kalpui don ti bak khaeng ma sei thei khan nei talawa chuan kainin kan chui zui zela kan phang tok le kan theng tokin ti chuan Facebook aron zuar hlang mai kan kom chakpa hen aron muwa chuan Facebook aron zuar chu kan han bo zuya amar chu phone number te lang mai si lawa ti dan sang te kan han ngai to a fake account te po kan han siama ti chuan atopa chu pa zuar tu pa number chu kan muta hlau maya Mizoram police puina in kulaya megalia khreiria ta an lo manta inte bai te anga to zongin ti chuan Meghalaya police tan an lo mana kaini kha nero silta ti chuan kaini po alam turin gan zukala chuan selling ami motor ti bo ve thau te hian oma chungmi te chuan ma da in an motor an zor thu te kan lo mu chua saka han ti ta ila Facebook an zuar thau kha zuar tunga ina lo post thau kha kan mu wang khan an ni po kan sila chuan an ni po chuan min ron zui ve be se na sang tak na in an ni motor kha chu an laman chi alawani ma se ka motor zuar tu pa ina apos ve thaw wang khan kha be se na sang tak nei khan kan in zui thla Mizoram police pahni an suaya chuan mi pakwain motor pahni in Meghalaya lam kha January ni som le pariat khan kan pan thata ti chuan tho tan zinga kan thlenga tho tan zinga chuan zingdari le chan ve la kan motor hi chu station a om sa wang khan kan zuk lamai ta ti khan
ti chuan kan thian te siling atanga motor ti bo ve tho ta kha anni kha chu anni po kha nan lo sal man to a ru ga ni ti selawin midang motor zar khan lo lei chong kha lo ni a anin he ka motor hi noi thum singai nan zuara chuan siling ami motor bo te chu noi hi singai nan lo sal mana chuan chu mi te chuwa chuan an sal na mun ma te khamin sila kan police chak tak te malak na in kai ni west jantia lama kan ama han an sal na mun kha is jantia lam ania khairet police te pon min han pui thei to laukara kan police chuanom tak tak te zara is jantia chuan tlom ngai chu in wakal le ta a chuan an workshop lu na a khan an valu ta ni an motor te chen lo satha a tikhan a chassis ten lo do bola a chassis te rong an lo kap tha a body ten lo satha a tikhan workshop a om chu khan vala chuak ta a ti chuan kan zuk kal na khan motor pani kan zuk la chuak ta tina ni chu motor ti bo ve te kan lo omani chuan khleiriat khu a zuk rin hlal chi zel ten rian na kan han nei na chan chu kulaya motor document le motor number ti vel hi an lo ngai poi mo lutuk loving ka sia a kan zuk kal china po motor number nei lawat lan kha tam em mai ni a motor body han saka po du chen chen han zom mai te khang te kha tam em maya wang chen khulai khu ruk ru ho pon document le enforcement lampang te an strict lawani ten sia da wang khian an zuk bitum chat em moni o ti thei tu hian an zuk sal dana po hian thil kha enge mukha om tlat mai ni chuan kan selling motor bo nen chuan ti chuan kan han ho chhota a chuan kianga miglaya ram chung thau kianga hemi kan motor lo zuk escort thatu kara lo zui tupa kianga tanga khleiriat thleng zuk da thatupa kha kianga karon man chhole ta a chuan kianga po mi pui ten lo pung khoma khamia lo da thatupa an man kha chunga mi sual thang lu tuk kha lo ni mel lawani yang chung le khatan lo ngai ven hle maya ke ni pon boina kan to kang ti te kan hlawa amaro chu boina em har san em tok lawin kan han in la chuak fel theita a chuan motor pani le misual pakhat han ti baila kata kan motor ra ruga in hom hlai ve nia kan siat kha i karon man chhota ni chuan dam takin nei zol karon thlenga tuna chuan in hei pathian khongai na kan changa motor te pon na ha thok ve le ta avan ro pui tak em pathian min suaina in ven him sakna zong alom thu ka soya ti chuan pathian ina keima a thu a soi du nia ka siat chu pathian thu hi a man hun tur dik taka man hi ni alo hal hle maya ti te keima hian na sa takin khatiang ngai ton te kha aran lu pha a chuan ngak sama phun noi lo ngak tur kan ni zia te po keima hian a chien pha ing ka sia a chu pathian na he ka motor bo tanga testimony min pek ni ka sia te sai kim viau lo mai la ma se he motor ka bo tang hian testimony thatak te ka mu chu pha ve ni ing ka sia a kalom tak zet ani le paro pui be ro se lo me